hun bi nei lo ania kan nel ma kan nel sual ani te soi ve thin tun ma chuan TV hi min chua sak tu no mania du darshan hun lai chuan zandar ko velan off a true ti ba ka en turom to lo re na chu min hu chuan a kiu wang rongon mai eng mai en turom lo ani radio po program to pa top mak mai ni ti tur dang om to lo muta ni deu mai so cable TV lo chua ka LPS lo chua ka mai ro su zandar som do na chuan an program to pa mu ve mai ti chuan social media cover la chuan in hun bi kha om to lo ani hun bi om to lo wa chu kan han at chil box si an siam da na chuan mi kain buat chena ka thil ngai chiang ngai nom de mai chuan social media siam tu te hianin engineer an roi chu ming chu attention engineer attention mo hey kan rilu kan pek theina tur chuting lam ngai tu chu ni ta a minga an vua Las Vegas a poisa khelna hun pui casino antia khutami te principal athu thlung ang che khuanin heng te hi siam ani e an la ti zui ani chumale mi in angolan ve theina turin min thre thiam ru ka dewa vain chu sap tong te ka mang ve maya ataka chu ka mang du lo ani mi zo tong kan nei ve tho ka te ma ro chu then ka thi a fi zo ka wang hen man atul dewa addictive turin an siam ani chu ngol ve thei tura an duan kha ne chu tak cha ngol kan an ve ta tru nge kan sei kha social media chun hun bi nei lo ke mani zo kin kan nei ngai chu sap tong chun timelessness an ti le ta hun bi nei lo om sia chu jing dar khata han harte Instagram mente tlangwal ho kanula mail tha kan la mail thareng dar thuma harla mo YouTube pen na thon thun lo la soi zu azuang Facebook a ngai nom kha lo la om rengang chu wan chuanin hun bi nei lo wangin min off sak tu nom to si lo TV chu non off mai tuna chuan ke mani zo ki hun bi kan in siam ngai ta ni dar ko nu ka khoi to lowang exam lai chuan tlai dar nu ka khoi mia lowang ti emo tun la in khom don tang chung ka khoi lowang khotam taka veng tam taka in khom la ya so form khoi te buai na alo ni chota chu tiang hun bi in siam lo chu abekin zir lai tan zanda ruk nuwa chuan social media hi ka khoi lowang phone hi ka khoi lowang ti iril ruwa in siam lo choni buai don hun bi nei ve lo wangin nang ma khaun hun bi vong ro social media chon hun bi nei lo wang nang man hun bi vong ang che WhatsApp te kan han nei tro a group minga khan le khazir pe lo group te kan tia izir big lo em kan waten lo zir big lo nge ya kan ngai an thave uta IAS lo ang kha chu kan chana ngai ke manin hun bi kan vona ngai ani chuwang chuan voinai hianin social media hun bi nei lo hi inel lu tuk lo teng u